Turin committee kan din a, vawiin Pathianin min hruai thleng a, a hun takah programme hmang thei turin kan awm a, kan Pathian hnenah lawmthu kan sawi bawk a. Tin, Pu Vanlalzawma, ex Member of Parliament, Lok Sabha leh kan mla zahawm tak Pu Lalrisanga Raute, Vice Chairman Rubber and Allied Crops Government of Mizoram leh ka thawhpui VCP Pu Zokhumthanga, NGO kan thawhpui Joint yma, MHEP leh HSA leh midangte vawinia helai hmunah Kan sawmna te ngai pawimawhin i rawn kal thei a, lawmawm kan ti tak zet a. Tin, vawiin kan hman theihna tura lo sual sutu kan ex Mizoram mla kan member te Pu Huanmawia te, Pu Pakunga te, Pu Ti Zakunga, Pu Lalngaizuala te vawiin ah hian hei stage ah min thut sak thei a. An chungah anmahni vangin vawiin remna ni hi kan hmang thei a ni tih kha i kan sawi duh a. Anmahni thawhrimna leh Mizoram tana i an inpekna luchhum ban chhum huama an inpekna zarah vawiin hi hun hi kan hmang thei a ni tih hi i kan hriat a pawimawhin ka hria a. Kum dangah chuan han sawi kan duh lawka chu kum dangah chuan A political party ang zawng khan kan hmang thin a, kha kha kan rilruah awm tawh lo se tih hi Village Council chuan kan duh a. Remna ni hi India leh Mizoramin remna an neih ni a vawi 37 na ni a, party bil ta bik ni loin Mizorama chengte kan vai zo hnahthlak zawng zawng Mizorama chengte ta ni tih hi kan hriathiah pawimawh a. Tun kum hi hetianga kan vawikhat hmanna ang a nih vangin nakkumah chuan khu hall thar te kan sa mup mup a, nakkumah chuan hei aia ropui zawkin kan hmang thei turah ka ngai a. Naupang puitling nu tu mai pawh tun aia tam zawkin kan hman Hmanna rilru kha nei ila, kum danga kan hman thin kha chu kan hre vek anga, kha kha chu haiderin i Remnani hi political party ding ta ni lovin kan vaia Mizorama awm zawng zawng ta ni tih kha i hre thar ila tih chu kan sawi duh bawk a. Tin, vawinia Pu Biaknunga Silupis Council Member in vawiin kan programme hi mi rawn tawiawm a, a chungah lawmthu kan sawi a, Joy YMA te, MHEP, MUP, HSA leh mi dang dang NGO kan sawm te zawng zawngin mi rawn tawiawm a, tin Merina Varte kan mla zahawm takin zaithiam a rawn hruai a, nakin deuh hlekah Tawite Dani pawh a rawn sa turah ka ngai a. Aizawlah te charity concert kan neih chang pawn amah hi amah engmah phut lovin charity concert tanpui ngaite tanpui tura charity concert HSA kan organise chang pawhin a rawn tel thin a, engmah phut let awm lovin a tlawmngaihna lawmawm kan ti hle a. Tin, local artist kan sawm zawng zawng te an hming sawi lang lo mai ila mi paruk Mi panga vel kan sawm a, an rawn tel thei vek turah kan ngai a, he vawinia hian an chungah pawh lawmthu kan sawi a, vawiinni remna ni hlim leh lawm taka hmang turin Saiphai Village Council chuan vawiina rawn kal zawng zawng te duhsakna kan hlan cheu ni rawh se ka lawm e.